Gilead thinghnai channel lo thlir thin tute chibai ule. Monosodium glutamate hi hemi MSG te pawh an ti a hei hi Ajinomoto kan tih hi nia hemi chungchang hi video ka siam tawh a a chipchiar en duh tan chuanin a zawn theih ang a. Tam tak hianin Chinese te pawn an ei a, Japan te pawn an ei a, an thihpui hle nen an dam rei tho lo kan ti a. Amaherawhchu engzat nge an ei kan va hre lo. Sawi tawh angin video hmasa ka sawi tawh angin ah thil eng pawh hi a lutuk a tha lo va, tin a tlem lutuk kha a tha lo bawk a ni. Chutiang chiah chuan hemi glutamate hi hemi monosodium glutamate an ti a, glutamate hi hemi neurotransmitter hemi thluak tan hianin ah neurotransmitter tangkai lutuk mai a ni a hemi kan thluak hnathawh tan te a tha a hemi kan hriat rengna te hemi zana kan muthilh te leh kan mood te ti mai ang hetiang te hi ah enge a thunun a a control a chuan kan taksa emaw hei kan thluak ah emaw ah hemi glutamate hi ajino te pawh tih ila dik tho ang chu a tam lutuk emaw A tlem lutuk emaw chuanin eng nge kan taksa harsatna hrang hrang kan nei thei a ni. Chuan hemi monosodium glutamate hemi glutamic acid ang te pawh hi ah ih non essential amino acids a ni a, kan taksa hian tlem azawng hi a siam chhuak ve a. Tin, ei leh in atang hian kan la lut thei a. hemi fermented foods an tih ang chi ah bekang um te aniang chu leh hemi a um ui ang chi ah te hemi bawng ruh saruh chhum ah te leh sa chi hrang hrang ah vawksa bawngsa arsa tih ang ah te artui te tin bekang te tin sangha te tin thlai ah chuanin hemi tomato hmin te broccoli te chana te pa te hian a pai a hetiang te kha kan ei chuanin eng nge kan tan chuan tlak chham chu a hlauhawm lo a amaherawh chu kan ei nasat lutuk chuanin harsatna hrang hrang a awm thei a chuan kan taksa khanin imbalance kha a awm thei a kan thluak a tam lutuk chuan eng nge a thlen theih te khan sawi ila chuan a pakhatna chuan anxiety anxiety chu kan hriang a sawi fiah lo mai ila hei mizo zingah pawh anxiety nei tam tak an awm heng te pawh hi kan ajinomoto ei tam lutuk vang te pawh a ni thei a ni kher lo thei kha kha chu a proof na awm lo chuan eng nge restless mind an ti a sap tawng chuan hei awm hle hle theih lohna thil ngaihtuah char char mai maw. Chuanin eng nge zanah te pawh mut tum mut hilh tum muhil thei lo. Tin engmah ngaihtuah lo a, hahdam taka awm tum amaherawh chu thluak chawl hahdam thei lo thil ngaihtuah reng mai tiang te kha a awm thei. Chuan eng nge hriat engna tha lo te pawh kha a awm thei a, tin thil tih a rilru pek theih lohna concentration pek theih lohna te eng emaw thil kan han ti a kan ngaihtuah viau tum pawhin rilru kan pe hlei thei lo thin a ni chuanin eng emaw hlekah eng nge ah rilru chi an chi ai hma a chuanin rilru te pawh a buai rilru te pawh a phawk lek hma a tin depression te pawh a thlen thei a ni chuanin emi obsessive compulsive disorder an ti a eng nge thil tih ngai tih nawn chhen mai. Enge kawngka kalh vek tawh hnuah pawh a va kalh nawn leh ngat thin thil tih ngai ti nawn tlat thin then chhuat te pawh nawt vek tawh mah sela la bal tlat a hria tiang a nawt nawn leh thin khatiang chi ah compulsive disorder tiang te pawh kha a awm thei a ni khatiang hrang hrang te kha thluak lama enge glutamate tam lutuk ina a siam theih a ni a ajinomoto hi engzah nge kan ei chiah hi. hriat a har a tin khang bakah khan ajinomoto ei tam lutuk hianin luna te chuan eng nge taksa sap pup pup ang chi te chuan thlan tlakna te chuan hmai te pawh a lo bawrh thei a eng nge hmai te pawh a lo mar thei a lo vung thei chuan kut leh ke hit mu chuah chuah ke sa hmai sa hut hut te tin lungphur ang te awmna te luak chhuak te tin kan sawi tawh angin hemi ajinomoto hi monosodium glutamate a ni a sodium a tel avang hianin enge B_P sang te ei nasat chuan B_P sang te leh lung that lohna te khang hrang hrang kha a thlen thei a ni. Ah miin ah Ajinomoto chu kan ei reng a engtin mah kan awm chuang hleinem kan tih pawh a ni maithei. Amaherawhchu khang kan sawi hrang hrang te kha. thil dang vang emaw kan ti mai thei a, amaherawh chu khang kha ah monosodium glutamate ajinomoto kan ei side effect a ni thei a ni. Kan ei tam emaw ei kan ei tam hianin vawi leh khata harsatna kan tawk nghal dawn tihna a ni chuang lo, in han thih thut theihna kha a ni chuang lo, amaherawh chu a rei hnuah nerve lampang te, thluak te, lung te kha khawi thei tih hria ila. Chuan kan taksa glutamate level test na pakhat hi chu hemi rinah hian a hau tak a, lumbar puncture an ti a, hemi hemi hnung zang ah ruah karah hianin hriam an vit lut a, kha khan eng nge cerebrospinal fluid kan ti a, khata mi khata tang khanin hemi kan thluak emaw taksa emaw a ah glutamate tam leh tam loh kha a en theih a ni. Khang ka hria ila Ajinomoto ei loh tawp tur tihna a ni lova, amaherawh chu kan ei nasat lutuk emaw chuan tuna kan sawi harsatna hrang hrang te kha kan nei thei tih i hria ang u. Awle kha kha monosodium glutamate emaw Ajinomoto emaw ina kan thluak leh thil danga side effect a neih theih dan te kan sawi thei tlem chu ni teh se.